movie in channa chuan easy le a thian pa pakhat hi an lo langa an na thawna hmuna an lunch break line movie scene tur an lo sut meka chuti line easy nu chuan lo callin an shooting lai po chuan top santa a an na thawna an ho tu nu lo lang chhun zomin an thil ti lai chu enge ti le advertisement video boy pui tura an ti thu le TikTok movie mai siam to lo turin a ron thrila easy hi film production pakhata athok ni in nalang easy chuan lunch break lai ani thu le TikTok mai a siam lo thu le an thil ti lai chu movie pui tling tur ani thu a thrila an pi chuan movie siam i du ama tunge a script zia ka tiel deuh hian azota easy chuan phur deuh hian a script chu ama zi ani thu le ama po chan ngal thu in a changa sang tak a thlen thei arin thu le Mr. Blackwell an hriata sum le thil danga apui phei chuan hlotlin an chan nge arin thu in a changa Mr. Blackwell hi an pu ber ani chuta an pi chuan ringlo deuh le tiel deuh hian engwang nge Mr. Blackwell chu I film chung chang chu kan hril lawang ti le nulam hoisana nui so pa hian atia easy chu a phur ngei mai an pi chu zuin Mr. Blackwell chu muturin kalta a an pi chuan kongka hon pain Mr. Blackwell kan lo ti boy wang che in min lo ngai dam la ma se hriat nge tur news thar deuh a thu le hei hi Isabella Cruz kan production assistant pakhat ania ani hian idea thal tuk mai film thar siam turin aneya chuan studio le sum puina adua a han tia Isabella kala hrilta che a han ti zom zata Isabella chuan a thu soi kha adik alom a han ti tran deka an pu chuan film siam turin experience ngei nei renga ti na lo zot ngala Isabella chuan thlat claim te chung chok production assistant ala tho thu le ma se kumsom pani ani atanga YouTube pa ama script manga content a siam thin thu in a changa movie director ni hi atet lai changa ani chak ber ani tu hril zomin chuan he film hian award adon tirin ngei thu in a soi zui boka an pu chuan nang production assistant le YouTuber hian film lotling tak isiam thei in ringamo adikem ti in azot leta Isabella I chuan o tia changin chuta an pu le minang ho chuan musit le ring lo tak chung hian an han nui so a chuta an pi chuan nui so pa hian sar idu ka ring renga ka hresa lom aron ti chhun zom ngala an pu chuan he thil hi ezona serious tak ania mihring serious te theina sum le pai te nen lo chuan I iPhone nen ka chuan I thei lawang atia sin dot le a chuan Isabella chu alo a thil tona wang chuan lungai deuh hian alo thua darmen alo kalin Isabella I tha empty in aron zota eng thil nge thlenga Isabella I chuan kan pu ber office a ni so ron ka hlo a chuan ka hna ka chan boka an bula director ni ka du thu ka hrila chuan ka film chuan film festival a wata don tur thu ka hril boka kan pu chuan I du thu sam le thil tu masang lu tuk ti in min changa chuta darmen chuan a har sang ti chu ka hria ma se bidang ang lo takin hei ka hrilang che ka lo ton to atangin darmen hi director lotling tak ani Isabella chuan itan te chuan soi ol reng ang chu ma se tungai kai ang hi ka thil tum ti lotling turin heng ho zing a hian kong min siam sak tu tur omang darmen chuan I shriem ka thil zir chua chu tu emo in thil tum ti lotling turin hun emo kong an hon sak lo huna che nang ma in hun le kong chu in siam sak mai ro ti hi chuan I thil tum hi alien reng lo I ti thei lo tur khopin ama sabera chuan film festival award ti vel kha chu theingilla engwang nge ai alien zok Oscar hial I don thei lawang nang ma in rim tlat chuan hlotlina chuan ron ziang che chuan keipon I ti theing ti hi ka ring tlat ani malam pan la thok rim la a na tho chu alo lang mayang engkima du sak na kalan che ti na fuita a darmen na soi chuan Isabella chu phur tharna le tumru na peleta a sin dot le chuan Isabella te in lo langin Isabella hi anu Elena le a unaw dang pathum Mateo le Gabriela le
an naupang ber mipa pakhat nen an cheng ho ani a u naupa le anau Gabriela chuan a movie siam tur sin toy te chul a that thu le ti chon zom tura lo hril pain an lo en saka chuta izi chuan engma ziom lo thu le kha video le ka thil tuma wangin kan boss le ka thopui ten min nuya chuan kan ha ka ban san an ma ni min ban mai na han ti a chuta anu le una pa pakhat jok meteo lo langin una pa chuan eng thu nge soitak nangma mai sial tuk izi tin an hawa anu chu lo in rol vatin in how lo turin a ron tia meteo chuan izi kan chung ko din mun hi en la hetiang ro boy pui lo hian sum thok chuak zong in omro kanu en la en kolanga iziale kapa la om to silo keima rengot chuan ha chak lu tuk ti na hawa izi chuan nangtal chuan ka thil tum hi hrathiam la min tilungai su kan tang ho anga kan no pan la ang khan kan ti thei em ang lotlin na kan chan chuan suma kan boina hi are anga kanu po thatakin kan en kol thei don lom ti na chang leta mateo chuan film siam tur chuan sumba ka thil chrang rangai le poimo atam asin script po inei top nang han tia chu vele Gabriela chuan Mateo he ente script chu omsa alom alo tivata ma se Mateo hi an chung ko din huna wang chuan a unau te thil tum chu support thei tlatlo ari still ve emani ale lam zonga thlir chuan chuti lai chuan kil khata nu ber chu lungai tak khian hunkal to alo ngai thualeta apasal ni om tak hi lo langin izi nu ile nai chuan apasal hne na chuan no pangan len to thu le poisa an mo na asan to thu alo hrilin zanlama business class ai lo te kala du thu alo hrila apasal chuan engwang nge business class su amomo tia zot letin elena chuan apang par khoi te chu zor chu adu thu chang letin chumi tur chuan in zirzao du thu a hril zoma apasal chuan chutianga tu lo elena ina om turin ka du che cho chum ei rong bol in ti file no pang thataka yen kol hi ina ni chu chi chu ngai to ro ti in haule ta rep a chung kuak en kol na hian min ti nol mi su ti na kalsana hun pa ngai lo lang chun zomin izi le mateo chu lo lein nial rengin mateo tila unau dang ta chuan puile kong en ki ma thopanin huam thu an soi poin mateo chuan chung ko din mun le puisa nei lo awang chuan min thei chuang lo chuta thil rike chuai hria in chulam chuan unau chuan an hoi ta thupa an nu chuan an khol bom chu lo ti ke in an poisa da tha chu izi chu pe in hei hi lala I thil tum chu ti hlo tling turin tran laro mateo chuan kan poisa khol kha chu I pe thei lowang lo ti vatin izi po chuan anu poisa pek chu lak mai chu a hre le a ma se anu chuan lala I thil tum chu lotling tur le sang tak thling turin mangai le tu sak tak chunga hril chung chuan a peta a studio lo langin izi le a unau te chuan film siam chu an han tranta a fil chunga an han zuan lu meu chuan an ngai angot lo ni lovin an buai noi hi ani ber chuta an shooting na mun chu permit engma an lo lak lo awang chuan poisa an choi ngal taringota an buai te ina an ho chuan izi chu arilru a buai ta le a atum masak ber film festival a wat hlan na an nei hun tur chu a nai to nen an film siam chu a hun taka an thelu man lo chuan engma lo maya an chana lo awang chuan a unau ten hena chuan anu hena poisa pek le ta an thil ti lai chu top san mai atum ta a unau te chuan top san lo tur le beidong lo turin ti ma se izi chuan poisa kengin anu pangpar huan lam chu a pan ta a nu bula thlen chuan poisa pek le tumpa chuan meteo le kapu theu kha an lo ti kani ke hi engma lo mai kani thiam na le theina ka nei lo tin poisa chu pek ki ratum ta a anu chuan ti tak zeta lo hril le in beidong lo tur le midang ama support lo tu te awanga a thil tum ban san lo turin a lo hrila chuta izi chuan kanu nang po pangpar zora sum doni cha kani lom ni hei le chen pangpar e khoi to a kum tam tak tui pe ni en kol to a nang po ipari chu big lo hi atileta anu chuan hei tun thleng in tui kala pe in kala en kol reng alo matia chumi a soi rual chuan anu chu an na awang chuan a chaw ta thut meya izi chuan mateo chu awati an pani chuan anu chu an boi pui ta a
Meteo chuan anu hne na chuan voin hi dialysis ti tura appointment an pek hun che kha ania kan kal nga langai kan tlai palanga hantia anu chuan chuting appointment engma ka nei lo ka doctor om lowa hantia a in son to alom ma se ka tha vek engma na ka nei lo ati tatlata engma lungoi na tur om lo ti pa chuan izi bula chuan i thil tum chu chhun zamang che ti pa in chung lama an luta a studio lo lang le in boina dang bok athleng le ta actress ber chuan an script chu a dik tok lo thu le ziak thale turin ati a chuta izi chuan hun om to lo thu le anga an kaltlang tur thu a changin chuta actor berla chuan current line lo ti chhiain ang kim mai chu a thim ta veka actor le actress te pani chuan an pei to lo thu le izi chu man tlak lo le thiam lo ti chunga chuak taw dun zuin an chhuat chala chuta studio nei tu par lutin an thil ti chiata wanga poisa an pek sa po pek le tum to chuang lo chuan du tok turin le an chuasan lo chuan police ko tur thua hril zuin akal sana izi tan chuan ang kim chu a to pani tamai awahan kaltluang lovin awahan boi te nuem izi te in lo langin izi le anau te pani chuan an hun ton chungchang soi hoin le an thil ti chu top san ngai thu an lo soya chuti lai chuan anu huana om chu adan en kol lo awang khana a huana chuan ni ko hrelovin alo tluder mai le boina dang le bok damdo in lo langin anu chu ni ko hrelovin alo mu bam maya meteo po man model le mang ang ti hria tak khiana ron thlinga a unau te chuan anu om dan chu lo hrilin doctor chuan anu na chu kal thlak ngai ani thu alo hrila donor an mu mai lo thu le anu chu a upat to awanga donor an mu mai thei lo le dialysis ti tura appointment a pek thu le dialysis alak lo awanga heti omani thu aron soya chu vele mateo chuan doctor hena chuan i thiam lo ani dialysis ti ni tur kha ni om lova appointment poi pelova a han tia chu vele appointment a pek thu le om reng thu in doctor chuan a chang ta chuta nurse pakhat hi lo in rol vatin inu zo khan dialysis ti kha adu lo zo kalom poisalama har satna a om awangin atia chuta le mateo chuan izi chu engkima amo puta kanuin in kol na tur sum kha ithil boy pui tru lo taka wangin hei hetiang din mun kan thlen tak hi ti in a chu chalta a izi tan chuan awahan be don thlak don ve engkim a chelam zong na thleng ta sia izi lo lang le in thiam lo takin anu room a hian lo langa anu drawara chuan anu diary chu charin a chiar ta a ano panlaya apang par khoi le a hral thin te nuama ti thin zia le a hlim thin zia te apang par te chu an thenom ho le kongkal te chuan lo lei sak thinin a hlim thin le apang par awanga mi hlim mela mu te engkim mai chu adu thu samang mai ani thu te alo zia ka ma se chu ti lai chuan a pa chuan a thil ti lai chu top san tu le hun khoral na mai an ni thu hrilin a phal sak ta lo hi alo ni a alen huna pasal te neya fa te le in chung en kol chu an ha ber tur ani thu hrilin a dream chu alo ti top sak hi alo ni pasala nei nuwa no pangte an lo len to nu chuan a pangpar bok chu zor le tumin a pasal hne na chuan a thil tum chu support a kong le hun siam sak tur chuan a dil le ta a ma se a voi hi na na dream chu ti top sak le tho hi alo ni a topa pe chuan a pasal chuan mai sedang wangin a kal san ta a no pang en kol chu ama chawin ati angai ta chuta a resel na lam alo thalo viau ti hrele in a thil tum a dream a ti dona piang in har sana lian zok alo thleng zel hi alo nia damdo in lo lang le in anu diary po chu a una dang te hria ta po alo chiar ve a chu thila fa te na nan hria chuan anu ina alo mangai zia le engkim alo pek zia hria in izi te una chuan anu chu an chuang hle maya izi nu hian an pumpui hi fa te ta na lo lan tak meu ani an pa chungchang po chu alo zep reng hi alo nia meteo chi hena ba kalbo chan hi alo hria ani meteo chuan a hrilo chan cheu chu ka pa hi in huwa ta du lo wang ti in naw te chu a hrila izi chuan tinge chu ti a ti le ati chuan meteo chuan kan va hian min hmangaya shrom kan tor hi a phal hleine matita a izi poisa a pe chan che po kha kanu hian dam le na chan sa nei to lo zia ai tha chiang hle a
chuta izi chuan anu chanchin atang chuan idea nei ta izi chuan kanu chanchin hi kan po chuak tur ani ka script zia sa aya khana han ti ta a chuta unau dang te chuan film siam chu ron support lein an ron phut pui le hle a ma se izi chuan poisa om to lo ti hre chuak lein an lungai le man hle chuta meteo chuan an movie chu a poisa manga ati pui thur thuin alo changta a meteo po a to pa chuan izi a support ve ta meteo chuan kanu chanchin hi khovel kan hriat tir tur ani hetiang taka meicharo puile hmangai na nga hi an hrengei tur ani atita a an unau chuan hlim takin ain kwa khomin an tang ho don ta izi le meteo chu anu le palema changin anu diary story be chanin movie an siam ta an thok rimin an tang tlang boka LF Film Festival a polo manalak pui tange e izi tan hun tha ron her chuak ta chuta izi chuan official nominee best live action short film hial Oscar lama tangin adong ta an va phur te reng em Oscar semna lo lang chhun zomin izi chuan an nominee na chuan Oscar award po chu adong ta an valom em chuta izi chuan thu soina nein mitam takin he thil hlawtlin na ka chan hi ka theilo thu min hrila thudik chu an soi dik mai thei he thil hi ma ani chuan thil ti thei ani lo reng ani tho ho na le tran ho na tel lo chuan ka chhung kwa ka unau le ka unau pa te awang liao ani abik takin kanu hei hi ta na ni I chan chin le kan ta na in pek na wang liao ani e nu ka hmangai che chuan tu po lo en tu apiang te I dream I thil tum a theilo I ti theilowang an ti cha chuan oi mi asu ka thil to na tang hian ka chiang ani chu tiang mi ta chuan do tan soi ti hi damdo in lo langin izi nu chuan a fan hlotlina chu hrian ni om tak hian a ron menga scene in thlak le ngalin izi le ama a ana tho na hluya ama nui so tu te lo langin lompuina thu hlanin an boss hlui chuan an studio atanga somna ro pui tak adon tur thu lo hrilin kong ro pui tak ka hon sakang che movie dang siam le turin tin a soma izi chuan ti hian a pu hlui ta chu a chang ta a kalome ma se kong ka nei to lom tu man kong min hon du lo lai khan ke ma in kong ka in siam chop to a lim sang hian a chang le ta an som na chu thiam tak chuan an har ta a pu hlui te chu in sir le in thiam lo takin an kal ta a unau te chu bia in anu chunga thil thleng chu a thalo me ka ni ti an lo hrila sin dang lo lang le in anu chu akalta ani ti hriat takin anu pangpar khuana chuan an unau chuan lungai takin an lo langa anu chanchin chu khovelin anu om to lo ma se an reng to don ti soin movie chu atop ta he movie atang hian tu pon kan ma hun atan hian ruwa man na le dream kan nei vekang kan thil ruwa man na te hi ti hlotling tur chuan taimak na ti tak zeta be angai zia le engkima tor chhela ngai zia te sel na an ka soi sel na le diriam na thil chi rang rang keima ni min ti chak lo tur tam tak lo thlen chang po a top san mai lowa a top thlen pui ngam tu te hlotlin na chandan kan mu me milo subscribe ve vek donia